Tunah hian hun serh hman zawh tawh a ni a, dan hnih leh minute 34 a ni a, zai boruak a nuam khawp mai a tian hei a then hi chaw dawh theih tawh nge lam chu ka hre lo a, khawtlang huapin ruai an ṭheh a, ah chawhlui kil ho tur a ni a, a then chuan chho zut zut hlawm a, umm hei helai pawh hi. Phulpui nu ka hmu tlat mai em i rawn bai bai ka lo la hman lo em aw la chin khan hei an chho zut zut tawh mai chuan ei tawh nge lam chu ka hre lo then an la zai a an la lam hut hut bawk a e eng nge nei aw a van hmel tha ve thiak khaw mi khawi veng e e veng hlui maw e lungphun hmang turin lo kal ve a ni maw tian hei kawtlai an zar a tah khawn chhunah khan kan hmuh ang khan thlalak hmasa lama kan hmuh ang khan mi an thu khat tlat a vawiin hian mi an tam khawp mai upa Rintluang a a rawn bawlpui kohhran upa committee a nih pui te an tawiawm tha khawpin a hriat a ni hei hun te te in pu Rintluang a fate in ania kan lut lawk dawn a ni aw tihian hun te aw pu Rintluang a upa Lalrintluang a fanu te inchungah an kawm chhakah khan kan awm a inchhung kan pal tlang chho a hei inchung lam atangin thla kan han la a a hawi vel a nuam khawp mai hei in an nei tha a chhawr pawh khi nuam khawp mai helai hi Christ Redemption Church Christ Redemption Church biakin a ni kan zoom chhin a chhiar phak emaw e a chhiar phak mang lo a nih hi hei hi thingpui lum an ni maithei a ni hei ah chuvang chuan zoom ve chhin ang e. Khu lai kawng khu Aizawl Tulunglei road kha a ni. Tunah hian dar thum leh minute 48 a ni a, dar thum chawhlui kil ho tih a nia. Tunah hian hei khua te duai deuh a chawhlui an dawh tan der tawh keini pawh hi chu lamah chuan kan chhak then chuan la hmanhmawh lo khawp mai a keini pawh khi lamah ko rualin chaw dawh lai thla min lo lak leh hram ruat te kan la chho leh dawn a ni. Dam tha maw? Aw dam tha e. Che buai ve nge? A che buai lo ve. E e a nih chu. Um. Helai hi an eisiamna hmun hi thiak bangla kan ti mai. Sap hun laia nachina se tak ang khan bangla an sak khami eh peng kha a ni a. Um. Hei kan dawng a. Keini pawh Mau buang lamah kan haw chho leh dawn a ni chu ei kham lamah hian rau thuaina zir chuan zan pawh kan awm thleng ang a umm ching hian zai kha nuam reuh mai keini hi kan la awm reng mai thei a ni chutiang a e in lang ve duh mi bawiha e kha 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 thing in tlan chhiat leh si umm an lang duh maw kan tia an rawn bai bai a umm le ka hma ka dawn e. Chuan intlar ve tawp mai aw intlar ila thau kan la lawk ang a maw kinah ka rawn join leh chu aw. Hei chawhnu tur a intlar mek zel a khi lai mite khi hei fatu te an ni a hei a sawi ang khan he lampang hi bawng len a ni a chhak lampang khi. Bawk len a ni e ei teuh rawh aw bawi ka lang ve ngei. Aw tian chaw hei an dawh mek a he lampangah kan kal chuan pheng nakinah an chawina hmun thenkhat chu kan vil zui leh dawn a ni. Ei teuh ro aw bawngsa len bawngsa ni mai nei dawn. Bawngsa ngat. A tawp thei dawn nang e. Bawngsa ni mai nei dawn tiraw. He lampang hi bawngsa len a nia. Chhak lampang khi. Chiang e. Hei chawdawh vang lai a ni. E khai khawp ko thuam te pawh khu an ei dawn bawng len ah an in tlar tlat mai. Chuan chak lampang hi he lampang hi vawk salen ah an in tlar a then. E puar di te vawk salen a in tlar ni maw? Umm vawk sai te ni tiraw thlang lampang thlang lampang hi bawng he lampang hi bawng he lampang hi vawk. He lampang hi vawk len a nia chhak lampang hi vawk len thlang lampang hi bawng len. Sawi ang khan chhak lampang hi vawksa len a nia thlang lampang hi bawng len a ni. Chhak lampang hi bawng len a ni. Le lo lang rawh le hi le hmel than hmel than tawh. Hei e khai cho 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 thian pa pawh rawn vai vau a buai riau mai saw um chak lam len hi sawi ang khan vawk len a nia khi lamah a ei tawh lamah khian han chho chin ila tha ang e. Um hei thenin ei kham tawh a. Ei teuh rawh. E hei Phulpui lam hotu pa thil veng lam hotu pa kan hmu tlat upa ram chhuan a um e hei pawh upa ram mawi a aw thiak upa e aw ei teuh rawh aw Ei teuh ang. Kan in tam em? Kan awm nual in ka hria. E nia ka hmu deuh thluah mai chu. E hei chawina chawi kilna an siam a e heu hei chu samlukhai thianpa ni tlat mai samlukhai lam upa um hei chiah rawh aw. Um hei an ei chho thluah mai. Khi lai khi kan sawi ang khan eh sap hun laia sap kut chhuak tam tak a la awm a khi lai khi bangla khi lai inchung lo lang khi a ni umm kan han thleng chho hrih lo ang tunah chuan. Le lo bye bye rawng leng chu ilai khan. Bye bye. E khoi khong ai ni le. E nakina lo en ro o. Nakina mo. Iti pa kan dang mo. A nui thla min hria em? A rawn a hmuh theih turin rawn dang aw. Um hei dawh vang lai tak tak a ni e. Hei kham tawh ami? Puar em? Hei helamah hian ruai ṭhiah zo tawh tan hat kawr a tui a ni ang aw. Hei hi chu a inhralh thei dawn sa maw hetiang nghak hi chu an inhralh thei deuh tlangpui ah. He lamah kut silna an siam a ruai ṭheh zo tawh tan khu lamah khan ruai ṭhehna kal pah theih turin kut silna an siam bawk a ni. Chuan khan chaw dawh vang lai nia aw fatute hian intuam hlawm a heng hi buai tak tak ho an nia fatu han tan chuan kan tang ve zeuh zeuh a chaw pawh hi a ei theih mang lo a ni chaw chak umm. Buai tak tak ho rilṭam pelh tawh ah chaw kan han ei a chaw pawh hi ei theih mang lo nia fatu nih chuan fatu buai tak tak an ni zarah hian chaw hi mipui hian rawh hi kan ṭheh thei a ni fatu buai tak tak ho an ni ang hi lang ve ngei dawn. Tin fatu hi eh a awm lo sa awm lo apiang supply thei turin ready a ni chai tawh ami lei tawh em lei lo maw eh a ni maw eh fatu hi pawimawh aw. He lampang chaw saw lamah sawn an duty bawk a umm chaw chaw lam duty te an ni umm hei eng nge eh sawhchia ah. Lam leng hi bawngsa a ni a bawngsa ei thei lo tan chhak lamah hian vawksa. Tam ve. Ka rawn phei ang kan phei leh lawk ah chuan ka rawn let ang aw. Hemi ka kal thlak na vei lam hi bawngsa chhak lam hi vawk eh vawksa a ni bawngsa leh vawksa. Vawksa uisa. Umm tikhan len len leh len inkar ah ka kal a ruai then tam khawp mai hi mi hi tam khawp mai a bawng leh vawk leh ar aw sangha te alu te pawh an siam in ka hria tiang chuan hei ruai ṭhiah vang lai tak a ni tunah hian. Inkar thui khawp mai khian len hi an inkar a ih chawdawh hi ah mipui hrim hrim vawiin hian mihring hrim hrim hi eh ngaihlu kan tam khawp in a hriat a ni umm hei tum loh deuhin kan lang tlang a ni. Lang tlang a umm. Kan lo kal tlang lawk a umm tihian chaw kan ei tawh dawn a ni a dawh vang lai hi kan pel deuh in eh tun hi kan pel tan deuh in ka hria a. Helai hian bus in bus in a dawh mek in ka hria. Bus bulah hian intlar ve lawk hian a pakhat zawk hi hnung lam a nia lampai keimah ni chuan lamah khian kan dawh tawh dawn a ni. Hei chaw kan ei chaw kan ei ve mek dawn a ni tum chu par ang dawn in hriatna ka lo keng lo va aw hei a ruhkawl lian lutuk mai ka suak a hei kham der ta la kan ei ve mek a ni chaw. Aw tunah dar thum leh a chanve chiah chiah a ni a hei ruai theh hi mi kan tam khawp mai a vawiin hian tunah hian ruai theh vang lai chu hei a pel tawh a umm helaiah khian announcer a awm a kan laksak dawn ka la laksak lo a kim lo riau hei tlem a zawngin aw tlem a zawng han til hian la muk tha khawp mai a saw a intlar zui hmuh theih chin tawk te hi ni tawh a tiang chuan an la dawn a ni helaiah hian announcer a awm a kan duh announcer hi ka la laksak lo a kan laksak lo aw pu faka announcer a ni hian hei a puang char char a a rawl pawh a rawl pawh kham tawh mai thei a ni engtin mipui hrilh hria umm. Chaw leh sa kha kan kham lo ni chuan dawnhmun kha in chhahmun tur a ni lo ni. Hei an dawh zo tep tawh a ni. A dawnhmun na hran kan siam lo va. Kan ei kham tawh. Helai an rawn dawnhmun mai dawn nia. In dawnhmun kha in chhahmun awm lo a ni. El tawh mai si hei puar tawh lutuk. Thlang lam kha bawng sa len a ni a. Bawng sa ei thei lo tan. Hian fatu te chu buai ngai nan buai reng a keini kan lo ei a tleirawl nge nula an nih pawh ka hre lo hei an ni pawh ei siam tawn nia mask an hmang a hei an sam an khuh bawk a an che changkang reuh khawp mai hei saw lai te pawh sawn ni vek a ni ei siam ho hi an ni tlangpui a ni. Hei chaw ei dan tawk pawh kan thiam ning nawi pawh ruai ṭheh tak kan tam dan ngaihtuahna tlem khawp mai. Aw. Hei tui tui silna aw tui silna te chu kut silna aw kut silna tha deuh mai sahbawn an khai a tihian tui herh haw mai theiin khu lai khuan chaw dawh tur tan khatin khan remchang deuh an siam bawk a ni kan chhuk dawn mi. Mai mual in san dawn ni ringawt mai kha a kan hliam thei em a ni a ning nawi hi hei kan tam dan ngaihtuah hi a tam lo em em a ni tihian keini chuan helai hmun chu kan chhuk thlak san tawh dawn a ni. Lampai kan zoom leh lawk ang e. Tikhian kan enge heta mi phulpui lam unau ten lo awm ve tlat. Lan ve te pawh kan chak alawm. In lo en ngei ang, in lo en ngei chu ngai ang aw nakinah. Ka lo en dawn i channel ka en ziah. Chuti maw? Umm anih chuan hei tian in haw nghal dawn mi chu khamah. He ni zan kan awm thleng ang lam vek kan la thla hlel a maw? Thlalak vak kha tih tur in. Naktukah kan nawn ang chu. Naktuk an lo kal leh dawn a. Kan inhmu leh dawn deuh kan riak mai thei ni. Thlarau in a thawh ang zel a niang chu. Hari. Ah. Hei ka bial hlui zap. Um hei he lampang thleng hian chawi nan lo siam tha a ni. Um hau tak dawn deuh khawp mai khi lam an siam bawk a. Chaw hi kan tam khawp mai. Umm hei he lam thleng hian chaw hi kan lo la awm thla ruai theh ah chawhlui kil hi kan tam khawp mai umm. He lam khian hei thingpui lum nge ni eh a nih khi ko thuam pawh a lo awm leh tawh tlat umm hei hi ngaw rawh hei kan si chhuk thla tlang lawk ang e ruah sur hman kan chho dawn a mawn le e heta in lo awm alaw hetah pawh hian lo ei tho a nih hi heta in ei an awm an tam vak nang e an tam vak lo ni maw hetah chuan thian khan hun te te inchhung a nia hun te te in a nia tlai hei inchhungah pawh hei chaw ei an lo awm ruai ṭhiah hi kan tam khawp mai a. Khi tah hei inchung lampang inchung lampang ah hian a ching khan kan chho a ta tangin kan chhuk a in an nei nuam khawp mai hei. Tian a then an haw tawh a a then an la haw lo a hei khua duai ruih bawk sia keini pawh hi hei duai ruih mai a ni chuvang chuan awm rei chi vak pawh hi a ni chuang lo maithei chu khawpui ri rum rum mai bawk sia bike in kan kal bawk sia. Tunah hian dar thum leh minute 40 pakhat a ni a hei hrek tla an de zawr zawr mai ruah sul hmain eh kan haw chho tawh dawn a ni keini hi umm ni zavaiin hun hman nuam vek ule.